thon thu thar nen kan lo let le ta a tum chuma chuan dampui NGAW Arama Khawlhring Ramtea kutnu ngai thla khawna kan nei le anga Bung khatna pikhum tire jing tho chu ngai thalo zet hian kongka biang vuanin a hoi wanga apasal ramkal ho harlu tuk chuan angai ati thalovin amumang te chu ahan ngai towa thisin kai hnuang chunga alampana akudon phar trok chu ahan ngai to kirle chuan atim ur thei hian ngai thawak lo chung chuan erong chu abol soka chuti lai chuan afapa kumrep mi vel to tak chu aron tho chuakin anu hnena chuan savave tura a chodon tu hrilpa chuan a sai ro kharle sai hlum chuakin atlan chok zui ta daya pikum tiri chuan a pasala thian pa zamvela hnena an pa chung chang chu soimai tha a hriat awang chuan zamvela te in lampan chuan a kalta soka zamvelam a thian pa no pui khum tiri manmo zeta anin lampana lokal amu chuan a thian param kal ala holo ani chu aring them ngal moya zamvela chuan pikhum tiri chu lo chhon patin pikhum tiri chuan apasala la hon lo thule amu mangawanga angai that lo thu in lo sang thoya zamvela chu angai a thachi biklom ma se khum tiri hmuwa ngai thalo ang takalan chu dikchia a hriat chin lo wangin khum tiri kal diam hnu chuan asilai ta chu en fel zunga so e sokin a thian pa zong tur chuan a chhuak zui ta ani chumini chhuak chu jinglama chuan apa ngai viong ma se tuk thon e kama tang chuan dampui ngo chung zon a chuan sara jam ku mai thlia tho vuk bok nen khum tiri ngai tha to lo chu omngen reng a tha to lawa afapa ralina lo ho po chu lo che wa pe me ulovin atiril chu khor dera engemo tak khiana thawa amana azoi ngai mai boka aum dan chu mak ati in angai na reng a shelo chuti lai chuan an ko sim lama chuan ral tia au thom chu khum tiri chuan hrengalin afapa ralina chu kai tho lopin sempui le thula pon thaber chu a phor ngala afapa chu pek pa in huana thipui tle chang kan tom na pu ka khan lo tan dutla chuak lovin lo tom tlatang che ti pa chuan afapa chu kan ngal turin han thil thoya ralina po chuan thu oi tak chuan honmong lam chu pan tangala puk chunga reivak lo thut nu chuan ralina chuan anu chu lo thleng harati to em awang chuan a handak sok dak taka chuti lai chuan anu tre thabi chu a hreta chuti anu tre thoma hreta ka wang chuan puk chunga chuan a thutom le taw chal maya anu chu engwanga trenge niang na tuarem ni don le angai to na chu boi ve hle mai anu ringot angai to lai chuan mi al ri hlup thom chu hrezuita chuta zoimu nga dak chok le dak chuan anin chu mai al hlirin lo khat to anu chu khoange omang anu telo chuan adam khosok zo donim ni amit tu chu farta zoi mai mi al rema chu poka chuna tum taram mai chuta le trong mak deu chu heta chu tong chu a hra thiam ho lo mai le ingnam nge niang engwanga an khwa churan hal chiam nge ni le chu zo na chu amale ma in zot mol mai ni chu tiangoi ringa thutlai chuan a omna pok kongkha chuan palian le mel thang rang takhi aron ding hlol maya ralina chuan phok tak chung hian alo en dawa kumsomli borwel ni in atak sa then khat chu sernol boka chupa chuan taite minlau su katan pui don chia kaumna huna roi don che nia hela hi chu him tok lo chhip zial hoan tamlo tuk karon thleng man ngang lo ni e inu chu ipa hne na kal to lau thong lo la ka hne nei om to don ni ti mol pa chuan no pang chu a han ko lu a ralina chu ngai na hrelo zethian chupa mel chu endau ringot mai ni tlema thoma re deu ta ka chuan chupa chuan pok pon lam chu a han bi deka in kang mut ko vung le mi ko kara chhip zial ho beiton chen chu an han mu theya chupa chuan chhip zial ho thom re deu huna
heta tang hian kan suak don nia a han tia ralina chuan anu thil fun chu han phela pon pahnih le thifang bawk hi lo nia chempui chu han en lea abak monu dang ani tolova in kang khana kang tel vek tong ti chu are thiam ve maya thom chu han nga thale wang wanga trong thom om tak lawa chuan chu pa chuan ral lian en pa chuan taite la om kan ni lawa min hlau song che o pon pakhat kha min han pela kan hunga hian ka ton be don se ni ti pa chuan pon pakhat chu la in ral lian chu hnunga chuan nget takin han ton beta thil fun le chempui chu ral lian chu pek pa in nget taka von turna hrim ngala chuta le chupa chu mihring nelovin sakei alo ni reng mai ralina tan po lo man ani lo ram hnuai lampan chuan duk hian duk suak ta zur maya ram ril lampan chu sakei chona pan pui zela ngu chung lu nu chuan sak taka tlanin atlan pui fo mai rife an tlan nu chuan ngopui chung si langchip lampan chuan atlan so pui le ta langsi panan suwa chuan chu sakei chu mihring lo ni le reng to mak ti zeta ralina lo thil do mu chuan taite makmin ti hle ni mo keimi kania keimi ni sa piang chu kani bik mi alo nga thadeu khan ongro nakina ipa omna poka ka hruai don chania atita ka chuan ralina po chuan chu pa soyanga ommai chu atum ta zoka tlangsi patang chuan an lon chhona mol le tliam hoi deuh simlam hoi zong chuan thui paklawan kal le a chulai mun chu tlopo ngai lo ani ti hriat zethian aral mong phian na chuta chu mol le tliama chuan lungpher inzam phei rei mai hi po pheile in kham thingzungin a phan ko kal tre troka chuan an ron phei ta thui paklawa chuan zol zau vaklo omna an thlen chuan lungpok zau nom pathan mai lo lum ti hriat tak maya pai han mai chu an thleng ta pok chunga chuan han thu chola chupa chuan taite thil tam tak hril tur che kan ni ke hi pasal rasat lena kania ipa thin pa kani kho khat cheng dun kan nia zamvela chu siang tro khanen khan kan patum hian in khop chot kan nia ma se kachunga thil thlen te wang hian ipa rem tilo chungram hnuai hian ka khosata ni ipa ron ram wa chang hian kan pahnin kan bak dun thina kan hin theile thina ni tunchuma po ipa chu alokala sakhi po kap ngeya ma se holam chu kunglaka chhip jel hovin an lo thata nizan khan kamanga min ron tloa athi ani ti ahriat khan arong chu ka zongta in khodai maya khan rong chu ka hmuwa ipa rong chu ram hnuai lama kalakir le ta zokani kapi lok boka son ka zala in kho in ron in tok don ti ka theta wangin ipa ka phum hnuwa in kholam panin karon tan le ta ma seinu chu ka san man talang lawani apoi khop mai a han ti tham troka ralina chuan ngoi ring hian lo ngai thla dawa he pa hi apa thian pa mo lo ni a apasat ina kha athi to an ti sia alo ti ru ve ne pa chuta satina chuan taite khokhat tlangwal mel tha chanpo hian mai an chan tuk talo ni hi lungai mel setin han ti le bawa ralina chuan apasat ina chu en wang pa hiam kapasat email thasia no puini veta che alo ti bawa satina nu chu zakher mai ingdanga changlo chuan voin chu muha dam mai mayang o sahi ka chonia iring theve mayang chumo anti ringhal zata dampui khuwa an runna po kar khatlai lo ni le da der mai chu khuwa chu tuna chuan mihring hmel hmu tu reng om tolovin in kang bang le an ran bul vok le ar chu ngai sak tu nei lo chuan an vei suwa an laina tom hlom hle ani pasal tha zam velan a thian pa zonga a chok ta kha akalna ni om tak anu pui soina ra chu a han dap ngela ma se mihring rong emo hmu tu reng om lo kil tin mai chu uluk takena mi kwal zela achang le tlak lam hoina kala achang le chim le mar hoin ave kwal hle nu po chuan a thian pa nu reng chu hmulowa a be dong ro hle to a thian pa zong hmulowa hon le chu atum lo hle thung khoilai rampo thlen ngai don se poitina nei lo eng ma lova a thian pa tham ral tir mai chu
tum lo kher mai chutia beidong taka din ring lai chuan korte tui luang re ker chuan atui hal zia chu a hria chhotir zoka korte omna lam chu panhal patin korte omna wau kam adin lai chuan avel chu han the kwal sakte mai maya chuta ading lam pen nga vela nimlo oi sulle bedeu tham bik chu hmuwa awa bi chen chuan thisen lo ting chan mai chu amuta avela han hoi ko le deu chuan a thim pa dir ngai mai chu amuta boka lau thong le mang ang zet chuan an hoi ko roi roya chuta le thisen far tle chu muzui ta zela chu thisen chu azui zela mun chen kata chuan atling deuh pam boka chung thisen tamna deuh bi ka chuan a thian pa chu a chol det thin ti chu ading thim tam maya thisen chu zui zelin an khodai lung do thlen ma deuh chuan thisen tam tok tak mai lo khon deuh oi to hi amuta chuta meri ma hretuta a handak choka me khuchul chul chu amuta ama khan ing tinge amu mai lo the a thian pa ngai tol lu tuk na lama thil dang amang tir beka aril ro mang vekani ti chu hai rol ani talo kholam pan chuan man mo zetina tlan ta thuaya ma se atlai zota an kho chu meiba pa lo chang to in vui tu nei lo mi thi rong let pheng pung ta chu a han en chianga anu pui mangai em lu chum lek leka lo mu ko ngai mai mu chuan thing thit ngal nokin a han rum deuh haka anu pui rong chu a han mutrema rong dang a han bel chian vek nu chuan an thing khon pena chip chial rong chu a muta lau mai le chu rong chuan an kho soi sa to chu tu teng an ni ti zonon fo ngai ta lo chung rong jing a chuan khumtirin lu fa a mu ve mai lo wang chuan khumtir te in lampan chuan atlan le tawata a thian pa te in azuk thlen chuan in kang mut khorum rum kara chuan khumtir ruang a then lai kang dum vek chu muta arang lu tuk chuan rong omdalam chu panin a pom loka huan monga poka chuan rem taka mutirin lungin pok chu a chin ta mi maya aralina rong chu zon lenghal mai tuma din cho don lai tak chuan aralina so per tha la thi lo laki tliak to si chu boksira chuan lo ret nga ta chu thila mu chuan ralina chu a him ni ringin a thodeu hoya ma se khoya nge kalta kang aril ru chu boy kher mai a chung ten vek to a boy tu rum chun chu ralina chawni ta a thi ma chu zonatum ngle to ni zangvela tan po lainan hai nei chun chu ralina chaw ani to wangin a thi ini mo adamini mo mungi ngi turni chungai to na chuan hoi sen na le chelna atung nge pa hle ani a chung ta rong le midang rong ta chu a thei ang seng hoin ati turte ti zo fel chuan chaw zet thian han thunuka chutia chaw taka thutlai chuan mi chhena to rum ri ni om takhi reta a han tho thoya thomlo chona lai hre tum chona beng chu a han do wang wanga chuta aron rum le hak mai lal in ani ti a hriat chuan rang tak chuan atlan chawa lalin chu kang velo om chuna nia zam velan lalin chung lu chuan charlam kongkabula chuan lalfanu chu tisen kai de uniang yan alo ret ngak maya zam vela chuan lalfanu chu panhal ruak ruakin a han bel chiang dewa liam na tok chu ani lem lo nia hriat nu chuan alom ru hle ani lalfanu chu ron meng dir dera zam vela mu chuan phok ang reng tak hian khonge midang a han tirngota zam vela chuan mungde ngat hian an thivek to alo tirngota lalfanu chu beidong set hian a han dom kona zam vela chuan lalfanu chu mel zawin indom kun khan sotna nei lo nia ke point ka chan ve vek tho en tinge kan dam kho chwa thayang ti hi kan ngai to ngai ni ati bung le ngata lalfanu chuan zam vela chu chanina point lo chuan kan pani chau hian midam chokom tin han zot le a bung za thian pathum ati bung le ta huta lalfanu chuan zam vela chu a han en wang wanga zona zo zui zel chu atum ta bik lapa mishing kang rim hriat ring chu zam vela chuan tha hriat lo wang chuan dai hai tho sia a thian te na an po thurok nama in sa sing chu rotta lalfanu po chuan zam vela lo chu bel tur nei chuang hek lo le hrete ma se azui lo thei chuang si lo
thatho lo zet chuan zamvela chu zui ta nak naka zamvela lalfanu hi in hmangai tak chunga in thenan nia zamvela hi mei thai fa nia pasal thani ma se an lalpa hian apa thana chu chuan lama hmangin in nei chu rem ti tat lo maya lalfanu chingpui hian zamvela a hmangaina ati lan reng chuan zamvela nunna hian a tur mayang ti a hlo thona wang chuan zamvela chu nu puidang nei mai turin an nur ta tut maya chuti lai chuan tuna nu pui lian kong hian alo kherwe tho wang chuan ani tange nge ani chuta china chuan zamvela hian lalfanu hi abele to reng lova chuwang chuan lalfanu in abiak reng hian arul tok chia bakin a chang du ngai lo ani tipo hi lalfanu hian a reng mase tun thlenga pasal ani tak lo chan hi zamvela a hmangaina nung reng wang ani ti zamvela ro chuan a hainir sak mi atung chutia pok pakhata a hanam dun hnu chuan zamvela chuan a bekat le maya lalpanu ero chuan zamvela tong mo tok chu engte waka ngai lem lo thunga an heti lai me khian ralin le sal din a poin an kholhui lama chuan dam suak tan pui ngai an omlo enfe torin kaltumin an lo in bo sei ve mek boka ralin a chuan sal din an hena chuan anu ruang phung that adu thu alo sei ve sep sepa sat din a poin ralin a rel ro tor chu hriat thiam pui takin alo bung ngata sat din a chuan ataksa a chuan hruia han vet tupma ralin hnen a chuan kachunga hin chung don nia tile keipuya chanchu rol ta ralin a po I Halloween a pasada chunga chuan chung khai pata nget taka vonin kholhui lam chuan panta an kholhui ram to takan thlen chuan me khoda chola zam dewa ma se enghel tham ma meu to lo ralin a chuan an in lam chu thirin ko harmel zetin a en ngai chu en tloka chu sa den mu chuan anin hui lam chu apan pui te zoka anin hlui an zuk thlen chuan anu rong om reng mutalo engwange niang ti chu ralin a chuan apasada chu han zot wata chuta thil tha chuak tot ni om tak hian an hon mong lam chu panta wuta satin a po chuan ralin a chu zui watin pok kongka lo in khar pui tlata mu chuan pok china lung chu tlem han nur kau dewa pok chunga anu rong lo in zalfel at mai mu chuan makati hle mai ralin a chuan sat tin an hnen a chuan tu ti nge ni ang tin han zota satin a chuan zamvela thil ti ni in ring bera a soi chho du lem san lova an thian ho pok thuro ka zamvela chu atomarin tlatani satin a chuan ralin hnen a chuan ilung adam de te em chumo a han tia ralin a po chuan do lo bo ve mata satin a chuan an chena hun pan le mai chu tha in sawiung ma se a thian pa chu zon chu aril rok ta zoka an thian ho puk thuruk omna lam chu an pan lai chuan ralin a chungoi ringa enge ngai to ti chu a hmela rangot chuan hriat tim har kher mai puk an thleng trep tia chuan puk chung tangin mipa olo chuak sat lin hre chu lom kher mai ngoi ring chuan puk lam chu panin thom thut adu tlatani lalfandu in zamvel nena anin kar a chut cha chan a soidon mek lai chuan mi panau pangle palian thel thol mel chang rang tak ronin zulu chu zamvela chon makti zetin lo thekha ralina ron choilu tu mel han enchen chuan a mel chu makti na lirina khatngala ka thian le ithi to emokti sin ti pa chuan akwa bora satlina polom ker mai zamvela chuan DAMPUI HUAI Bung hi na zamvela chuan thianpa helo chu in kanei talo han ti chuai raya satlina chuan kan in ang ani chu atlo da zokalom alo ti fiam thu zawa ti chuan an eitur nei ang te chu lim takin ang I hota a pok chung an thut khom trai lai chuan satlina chuan thianpa eng ti khosak zel nge in tum poka hian omin tum nge lalin khi lu lumin tum zok tin han zota zamvela chuan chu ani ka boina laldang bela khosak chu ka hre viau sia nangkhong e chen ve tin an zot let khawa satlina chuan o puka tho ka cheng ma se ngai ka nei to shom tin po ka nei to lo alo tile maya zamvela chuan chuti chu lalfanu hi a khosak na tur laldang biak sak ila
I chen hmuna chuan katal ve nok ange ati ta ka chuan lalfanu chuan rang zat hian mel thiat lo kara khor taka hun hun ai chuan injinga seng ve zawkang alo ti ve mak thunga zam vela chuan rum deuh taka lalfanu melpa chuan mi che kho sakna chi ani lo lal dang chu ber zawk ro alo ti ve maka arok tak chuan lalfanu chuan rotna chu apom mai ang ti chu hlaur le thung lalfanu chuan imi huat na kha da thari te nang ni lo laina po kani to lo hi an tingui ta rai maya chuta zet jong sa ti na chu lo inrol patin a lalfanu I hriam kan hlo wang ani e I du pho chuan I cheng ve theyang ka chena chu zau tha to kolom han ti meu chuan zam vela lalfanu chu atu zawk nge lom zawk ti hriat than har takani zam vela chuan ani chuan lalfanu ina khian han chawila kan ken thei ang khom ngai ani khol jin vei wak ten an lak bo lo nan kan thuru ka ngai don nia han ti chuan an thota sanga puka chuan bungur then kha chu an da tha apoi mo zol chu an chena tur hmun lama chuan an keng lut ta a kong chu hreom diang ma se lalfanu chu voi ka te ma phun noi lo ngoi reng chuan a thlan tui chu hrule zawk thing ti mai lo chu zam vela chuan lalfanu chu a han mel rule zawa a biang tai sen hlar a thlan tui luang le nge thina hmu chuan a laina to tuk chu a in sum zo hman lo tre pani a ruk chuan a mel le ru vong thina tlema oi tlan deuh an thlen chuan zam vela chu a in sum zo to ngang lo ngur pui ko chu vonin a kai ta le nge a ngur pui chuan hlim reu ru tak si in tla hrung tak chuan zam vela mel chu a in vong fonga chu zam vela chuan ngoreng ma se in thlak le na ti lan hun ani lo ti hrein a haider lui ve ta shama lai thim thet a chuan pu koma chu an thleng ve ta shama ngur pui chu an hoi kwal vel ruaya chu pu komna le mun ma vel chu a hriam lem lo ba ka pok po chu a zau tha him hom le maya zam vela le sak dina zan ria turan bo sai mul lai chuan ti fel ngai ang chu ngur pui chuan lo khoi ve soka ral lina ero chu a chaw de nge alo mutui man le thung sat lina chuan ral lina mel wang pa chuan amut lem thin ema mu wang ro se anti sapa ral lina hi an nei chun tak ani to wang hian an ni thian dun po hian an duat hle ani chuti lai chuan chu po ka chuan kar khat lai an ko sakta ka tang chuan ral lina chuan nun chan a zir tran ta nuam po ti hle a sat dinan a hrual lo le zam vela na hruala nitin mai chuan nun chan an zir tluk mai ni hun le khum te ral ve zela ral lina po rol thar mel thatak le lian tha thel tol tak zol buk kai rol alo ni ve ta der mai nitin mai nun chan zir le ram hnoi tal thang an ni boka wange ataksa chu a kumpu lo chuan a phial fat maya puka zam vela tenen a chen ho mak po khan satnu chui le sabai dan thalka le fe khote silai chilek te zir thiam le to a thingkung lon le ram hrui manga thil danga pakai te chu zong ang maya thiamani to renga ram sa sham dan che sang ta chu thiam takani sapelin sa ti na chun roi zia chu tiang khopa hrual fi pani wang chuan ama chau po in atlapal ngam ve hial to ni zam vela le ngur pui po in ho viaw angin hanin hawra prap thin ma se in mangai tak te zong an rei the tak lo ni nge zam le an ngur pui po ka nga pui piang chuan anin ko ni leng hi ni ngot zel maya anin mangai na zol zel wang chuan ngur pui dul lampo alien sot ve ta viaw mele nika chu satina chuan raliana nun chan zir tir chu engemot titaka fin pia mu be sen ram chua pui tum ta an chenanga pui hnoi lampan chuan alin pui le zoi mai an sapel na tur hman thlen chuan korta tui chu a han dot khala an ha dam de nu chuan ngopil ri lampan chuan anin zui lut le ta an chena pia ngodur khup mai lam chu panin ralina chuan a fekin chu a kho dok zok rena plan pa thalka te zir pa zelin kapate min soi sen tu le shem nuisak pa chuan han ti zawa saklina chuan tok china omlo thiam le turni alo ti le ve saka chuta le ralina chu atlan kole ta pot mai tlang a chon lon sawin tlang si pan thlen chuan kho chu a han chuana
na mol let liam ngo chung ton tir me khulo zam chuak che chu an hu tat mai sat lina chuan en thaila kan nam puilu sai nam an ni chuan thena siam kan tumanga chip samjel ho ni chuan kan ti boyang kan that vekang an ti rum deuh ala ti chuan me khulo chhuna lam chu an pan thlata thama satina chuan ralina thom dim thiam dan chu makati jok hialani me khulo chhuna le a omna tlang sip chu a in hnai faran lo hle ti po an re chiang dun hle ni chakdeu takatang chuan satlina chuan le a chon beng chu zok to niama ralina chu hui zau pa chuan an hlavak torave an tile sap nu chuan thinglian be chan pa zung zel chuan me khulo chhuna lam chu an pan hnai ta hriawa nim bukhara tanga an han bi chen deuh chuan salman ni om tak mi pa le mi chia mautlona porbe tlathi an mu thei ta tu tenge aman tu te chon niang le an du sai pu te tho an ni vai chuan satlina chuan angai to thui lu to lo chuta le an bi thlakna zon tak hnuai tang chuan chipa samjel ngo mai chu anon chuak ta tham mai le chuti rol chuan me che tabri fai thoman threzuin hal boka satlina thin chu apurang kher mai kanam puinula chunga inchakna in hrumu rit thlavelang mo inchak le tongai lawang ti pa chuan chung poi ho din khomna la chuan a zong thata chak mai le a feile chem chu vei phe zoi in dimatel ho lo chuan a vai sen zoi mai rangzet chuan ralina po chu zong lut ve ngalin a fei chu a vai vir popa a tong van doi tin om pasan hian chung poi som ni walvel kara chuan a vai vir pop to maya poi ho in ding lo tu kha chi ai hle ka chuan somjet chu an thal man der to aladam chun te tlem te har chuak me chuan an tang thei mu maran to lo ralina chuan poisak nei lo poi mum kha kho kanu le ka pa in thata ka sot chimit vek ton chau ti pa chuan a fei chu a vai sen zoya satina thinrim mo chu ani hlom chuni sempui le fei chu a vai ton zoka amazon on piang chu lu sop nok mai ni pani lek poni se an thale tron thatna chuan ral somni ti velek lak chu an hu pur lo reng ani poi ho chu che thei ponom to lova thile liam vek ani to wang chuan satlina chuan chung salman te chu an puana roi chu phel sak mol pa chuan khoi khuangan ni chu han zot pa ta hloma an zinga balu pa om tak lengenga chuan munpui kho an ni thule poi hoin an run thut dan te an la lemitam taksala shoi vek thu te chu asoi mola an lal ta chung kwa chu in thoina man an tum thu te asoi te zar mai satlina chuan ani china an mi chapong sor khan malami an tilia lengenga chuan kan khon bol upa fanoni ka anule pan thatto han ti chuan ralina chuan chunura lam chu pan patin avakwa lungai reng su o ke po hi poi ho wanga fasha kan hi ti pa chuan anunga chuan chu sakhe hewa satina chuan ani le khoilam nge an kala han ti le chuan satina chuan mun pui ko chu a sena me umaya ammangai englai po a thinlung lo khat reng thin reng pui to le na ni tlatani lien ge nga chuan dampui kholhui an pel to helang han ti chuan satina chuan poi ho e tur ken ang chu lain in nang fa ka lo in boi pui to mai tura thil nu chuan engzat vel nge an ni chu han zot le te a lien ge nga chuan somthum vel an ni thu a soi chuan an tamlem lo chu ti le in her chu rol ta ngala chung salman ho mu phak lo china chuan a je pui chu chhuala in ralina chu tlang pui le ta zoi mai an kholui an thlen ma deuh chuan ralina chu thingkung alonin khuwa chu han chuan wanga ma se a mu phak mai lo wang chuan tlem le tiang kan khoram wal chinan pel ma kan nan manangai ti pa chona zia chu chhole ta chu vele ralina chu zong kai ngalin an le ta kholhui an pel man trep ti a chuan satina chu ding thutin an rim ka thlat mai an ti sapa kholung do an choran nge yang phimkhur em chuan an ve phei hnai hret zela thui pon ve man lo poi pakha chuan lu se tong pai zathian nanglal doi zeblu tuk ka tha ma che hian thorang ro ti pa chuan mun nuilal pa chu a chhirta zot mai
chuta mi se pakhat chu rak tuarin kapa kha tharo khoi to su anti tuar boka chuta le chu poi pa chuan nula sama kek dak por pa chuan i beng cheng hle mai ngui tin mak ingai ni hi tile zakka mi chuan atin ta wai mai choti lai tak chuan ralina chu englai nge atlan lu man poipa kut bung mok khop chuan a sa ta heng mai poipa na to teri chu ra phlak takani ralina chuan a fei chuan a vei kwal pop popa a fei mor zum atong ma sa chu an to hon mai satina chu rondok lu zokim a chem pui le fei chu a vei ton zak mai boka poi ho chu an thalpeng phung to mai lalfanu chuan a palam chu pan vatin lalpa chu thele thelo hian aron hoi chok troka chemte katlin reidon lo inu hena kakal sandon che a hanti tham triaka lalfanu chuan kapa itelovin khoinga kalta kang mitui tla zoi le insut lop chung chuan lo ti wata chuti lai chuan poi ho chuan tlom tum lo tak chuan lu sei pasal thate phani chu an beilet ve fata ma se poi ho hian anni pani te hi an be te hi an tha chiang lo ema an atang ve the samani ti an thelo reng ani voile kata sat dina le ralina chu vir dun thutin anin then phoka anin haile thuthina chu chuan poi ho tan kho ve mek chu atal boi tir ta hle mai karlawa chuan poi ho chu che the reng anam to lo liam te chu dimna tel hau lo chuan an that mi zela poi nam reng chip samjel chin to chu dama chu an tum lo shimani poi ho an to fai ta ti an chen nuwa chuan mun nuidal pa le afunulam chu panin apa chaw to tak chu alo ko mula dal pai ro chu nunna nei to me ulo ti se tak hian a tha fe chaw to a galfondu insut lap chu laina tak hian ralina chuan kan poi ke pha ban ho chu ka that chimit bek do ni a han ti sok lo maya chuta lalfanu chu ron hoi chokin aralina chu han en wang panga kalome a han ti sapa sat lenam chu hoi le in chiang zat ten han mela a han thlek le ngiang nu chuan engatinge min kalsan engatinge min tinat zona hlir chuan a khat sat lena chuan rengpui ka thiam lo ni ka du wang renga kalsan chekani lo thon tu sei takani tuna chuan ipa chau kha ngai to photro alo tinghal thoya rengpuin apa han en ne nak chuan alo thoto reng lo chuta sat tin lam chu hoi le im kapa chu to lo akal to atita sepa chuti lai chuan salan san so tak kha lo thlengin anlal pa chu laina tak chuan an en tlok hloma athinan traboka liangenga chuan sat lina te fei manga chulai than lai chu arot tarngota rengpui po chuan ni e inzon hol luk thei po ni lo hi ti pa chuan apon sin thua chu phelin apa chu tuam ta rengpui tan po trawak nei thei po ni lowa apa chu thathakin an phum theya anu ruang ro chu tu ma ngai saklo lovin leidaya mobile don ni ti chu ngai to nepa tlangwal then khate chuan thlan chu lain an lai zo chuan lalpa ruang chuan zalta rengpui chu satina chuan kai sang patin apate te kholam pan turin angen ta rengpui chuan satlina chu en wanga ilhamel tharin thawani hi titadaya satlina chuan kamamba ka zo huna kanu puini turin karon shoyang che kalamang ereng chea nanglo chu tu ma anu puya ka nei lo wanga hanti sapa rengpui chuan chu thu hria chuan makti mel zathian satlina chu in he hoa chuta satlina chuan rengpui nupui kala nei reng le nem nangma chau kan yang ipate chu pan mai ro chu ita thaberin ka hria hanti chuan rengpui po chu lo bu ve ngata satlina chuan mun lui kho ho lam chu hoin inel fanu hi duat takin lo en kolula kati tur tul kati zo huna karon shoi le donia ti in angen loma lingenga chuan mo kalo lange alo ti wata an kholam pan chuan an enjui ki le ta thlia mun lui ho kaldiam nu chuan sat lian te pahni po chu an chena pok lam panin man mo je chun an kir le ta an pok an thlen chuan zanri ai po lo hun ta der mai zamvera chuan engti ziange in wathang rei em ve alo ti wata sat lian chuan zanri te ei photila mong chang kan soi ho don nia ati ta ka chuan ngai thafaran lo chuan zamvela po chuan ngoi achu ta zoka
zanria ten eya ane kamnu chuan ralina chu amhnar le suk suk to sat ena chuan taite chu chawngotang achena sarem rem e mai ti pa chuan athil ton zong song chu a soi fai ta veka chuta le zamvela chuan chu engtiam han lak singe niang le tin han zot le sat ena chuan ka hремai lo hunin la hrirang chu a han tia zamvela hian sat ena ni na hi a hrewe hau lo maya amit mua hanin lan hun po al om lo ni ral liana hian angai tona zong sunga seng zo ni ber so nun chan anin zertir la in arola omdun na hun an ni klem le a zan hun hian omdun hun chu ni maya ral liana ro chuan sakai zel ram sati sang sang zia hre hne le toni nikha chu ngorpui chu pok lo ngak tur le an ram chuna tur an tlat lo thu an thrin nu chuan an pathum chuan an te chhuak ta ama poi ho an sam chiam na mun an zok thlen chuan rong ta chu khoi tu om ti riat ta khian an tak cha ta chu alo he khem poma zam le na chuan mu hri ma ta kher mai ral le lam an kai fel man ora koi an lem le man trep tia chuan tong ri nok nok thoman chele ta in siam rem patin chung ho chu an di thata poi ho an thlen te zong tura fe chok an nge yang an tamin mi somnga tanga somre inkar chu ni nge yarin om sat ine te omna lai chu ngo ni to wangin poi ho chuan an hmu mai arin om lo bok nen tlem lon sang devin ngo chung thimup lam chu an pan chhota in hladeu taka in sem darin chung poi ho chu ti thai masak an tum ta poi ho chuan an thente rong chu sengkhomin an lu chu an tan peka chulai mun chu san tuma pen som vel an pen or tia chuan sakai rum hum thoman theta chuta an pia ngopui karatang chuan chingher an ule ta ro mai poi ho chuan phokin an mangang ta hle mai chuti lai chuan pating mangang au thom tial ron mai chu an thachun chom le ta chuta meu zong poi ho tha phang no tuk chu an ne khom nu to mai ti lai chuan thal hi khoi tanga lo chok nge ti po the to hian aron thlok ta fur mai le an zinga pakhat rok chu ribor borin ato zoi ta nok maya chu vele ke pu chu ring fachan hian room le ta chur mai chuti rol chuan thalfang bok chu ron thlok le in an zinga pakhat chu ka po chhonovin mengpol ru chung chuna leng ta ot maya chuti rol chuan chingnela chu a u ro mai bok si chung thomarik rola piang chuan thalfang pakhat zel mangchon nun na ron la ka chat mai si poi ho chu tlan che tum viu ma se an hmalama chuan ke pui le chingne chuan a room Khawlhring bok si nunglama la chuan thom che sang thla ai ri nen an nun chu sep tak meu to an pasal tha chuan ngo chung lam chu bi ngun le a he thil ron thleng hi huai nge ni mihring ti chu hriat fi atum mel le chuti lai chuan an hnung lama tang chuan thalfang ron thlok chuan an zinga pakhat chu aron thale ta der mai chuta le poi ho chu bakleng in an tlan cheta hum maya an hnunga piang mai chu thalfang chuan a phil mok zel mai si tlan hma sakanin chu talanga chuan tlan so theime ulo zamvela chuan a fei sui chop mang chuan na fe in a kho zot mai bok nen an tum chu an thel du der silo koi thumzet ani nu hnu chuan an le chan le ta rong som thumzet chu an mutareng ani ti hi chuan ti thai kher lo po in an chau to zak le ani